JACINTA bung hina ziak tu ma faka khiang te chutia chumi te pahnih kal du na thlir reng lai chuan ama lawin chanin nuam alo ti ve veng veng ringot mai ani chuti rual chia chuan chu nula athik na chu ronpiang halin tunge ani reksa enge ani anu pui hwa lem ni jok a mei chia la chuan a ke pui sa ho hlur mailbox si thik na lian tak ronpiang le halin tunge ani sha chang na chuan atur hian atur et ni hian sheber to mai alba ta biak na reng chu lo shelo ni in adara aron khoi ta ka chuan a phudor le ta ngala alba ta chuan enge moi lo ngai to em le khati wakai phut le khatin ramhwai thlir kha min thlir lo te aron ti chuan in thing har vatin tiro kan balam ve do na mi tia alba ta somna tu changin anin kai phei ve ta ngala anin me na roe pang in si chiala an lam lai chuan alba da chuan jace ente in how to pass on aron bel zau chenia ibial pa momin tinge nge yang a star che ang riau mai ti in azuk shil rosur sura JACINTA po chuan an vamel ve zoka reksan chiang taka lo mel lai ani khernen an mi ta in tong chiang hle mai chuta JACINTA chuan ngayom chwa chaklat Albert nei so pa in fet tak chuan an no kwal vel zata Albert nui lo za nen anin sikruna sa kerosene music atopa tuna partner in change huna thlengtlat chuta rex chuan chanpa kan nula mel tha chu kalo lam pui ve theyangem ti in nui sang chuan aron nei phaya chuta chuan Albert le rex nula lam pui chu akil thim lama chuan an tol lut phei ta zala rex sakut do phar chuak chu nar turin chakna nei lo nen ava wan fel chia ti chuan alama pot nain ataksa si cha chuan an pot phaya anin pom chia rex taksa lo khong au mai le a hu hang nga zia chu JACINTA chuan shil chop ngai lawin a chiang kher mai chuta JACINTA phurna ron chuak tatlat atlei rol chwalaya lam lama local ship ani na chulan tirin zeizetin rexa an su kwal pui chia zong rexa me upo abara khai ve hle ti ashiat mai a hmui si chia si lova a han nei le thuak thin te chuan rexa mi patna akai thauti JACINTA chuan a hai haulo ma se ama ngei po chupa khoina chuan asok na sat ziate a in sha chiang khop mai mi pa tam tak alo lam pui ve to ma se hetiang nga sok ala tok lai bi tlat lo a phorna aso san wang lai tak chuan alam pui pa chu nula ko pui ne ni ti a sha chuak zui le ta ngala in control ngal vatin rexan a hmuya photo ma alo kun lai tak chuan a in la sang ta vata mei chima a la tlo ngai lo le tar la ni ngai lo rex same upo a hoi hil ve ta tlat mai chuta sar nilo heta chuan rex aron ti sapa ka ha ta riau mai kan chol to mai do na mi ti pa in do kan lampan chu arwal ngala rexa abula lo thu chu adu ngoi ziale a mangai tak zetani ti chu ama chuan a sha chiang ta khop mai chu pa bula chuan in ven a har sat tur ziale atuira lo chau zia po a pha hau lo chuta rex in pui nge belnu nge inin me hle mai a mel chatak zet anti chuan lelam hoi pa a rex aner rusok chu a mu mai hau lo thung chuti mek lai chuan an do kan kil lampan chuan Albert te pani po aroning kai phei ve mek boka chunu chuan Albert chu a hwat me tlat lo JACINTA chuan zo na mit meng hian Albert chu amit maya ani la chuan alo mulo der mak le ngala do kan ron kil ve ngalin Albert la chuan JACINTA lam chu a hoi thadu der lo le ngal JACINTA run lutuk chuan do kan hnuai atang chuan Albert anga la chuan an va chui mek maya Albert a che thot tura ngai lai chuan
ani lo zawk Rexa chu a che ta thot mai a pet lo tur zawk a pet ani ngat mai le Rexa la ana ti chu ading hloi mai bok si na om reng poni a phei khok ke artui sang lai tak khan ngal ru char lai tak a fu miao lom Albert nui zalutuk in sum mel mal mai chu Rexa chuan angai na shelo zet chuan Jacinta inge thilum zianita tia chen chak chak chuan Jacinta chu vamela thenrim mel ero apu hau lo thung Jacinta chuan zaksen chan chan chung chuan kati palani luliana ke so mo kati wanga lom ati chuan an vai nui ta veka chumi zan chu boina dang engma nei lo chuan hlimle nuam ti takin an mangliam ta a Jacinta chu khuma chuan muma se amut achuak hlol lo Rexa bula meichia khatunge ni ang anupui tur nge zo na hlir hian akhatani ngot mai a chan nei ro mi pakhat chawin akol chu ama Rexa nge chu ani chula zo chi ani si lo a hun man liam dan te angai to kira ama chau chuan anui le ver thin a chang le azak le chem thin boka tianga enge mongai to a amut reng lai chuan karlawa alo mu hi ve mai boka thakhat lai liam le ta Jacinta po na chuan atangin chhane mangai boka company mason na po mu thein alang ati thei ome makta ke ro chu tuktin Rexa pa hian alaron ko zia chuani office lam thil po zotani si lova achang chuan mei nei deuh hian a fiama kamau nu hwal ti ang rengte thuak rukmang ti ang rengte hian aron fiam hloi zela a huna la athu tak thei zia shetu chu Jacinta bok chu ni si tu khat chu Jacinta jing tho chu arit luk hian a shia office kalpo a pei lo hle ma se na nga bok si na chok na te ein office lam chu apan lui ta thawa ama room thlen chuan a thutna chuan a thut ta apangan dek chu a khwa lo siklo mai lo ni chuta bel chu met tur chuan do kana bel metur chu anbana ma se a bel chu a hlatial tiala a thatopa aban chuan voi khat chu a met tok ti a in chia abak chu a thimmuk taringotani chutia bel ria shial vele chuan pion chu rang takalutin enge ni miss ti tuma aka a an zo lai chuan Jacinta engma sha lo mel taka remlo taka dokana lo bok chu awa muta hala staff dangte aw ngal vatin an han bel chiang chu khosik na satak alo nei mek ti an shenghala chutia an pi bermaya ta thut chuan abara khai na satlang hle mai ma se rei an chi ai big lo rang taka ambulance kawin chut thlenga chuan mut chavata chut thlenga chuan an mut chavata abul vela chuan angai na shelo zet chuan an thu thap mai chutia mangang taka an thu thap lai chuan do kana phone chu aron richia boxi an lo bei se vak lawanyang an tho suaw mai pion chuan phone chuan lakang vata Rexa pa an company how to pa ber lo ni tlat chutia Jacinta ni lawin phone a lo la chu makati ti alang reng mai soilo thei ni to hek lo le Jacinta chung chang chu a shil tlang ta lo a chuta Rexa pa chuan angai to ani ti sha zet hian a oki po adang lam hal vek mai boyala business thila Australia kalautir dei boxia keila meeting poimo tak kanei boxi engkim khalawra manula damdo in chabera khan lo da ro sen sovel tura lo boy su ti in a hui pap mai chuta pion rinom tak pusanga paphok ve tak chuan kapu ron ngai to lutuk su doctor lo thlenganga chanchin kalau shil le watang cheu hey doctor de pon lo thlenge ti in phone da tanghala doctor in an check nga zunga damdoya an chiu zo chuan hospital lampan chuan an phur phei tanghala Jacinta khosik pon zia lama pana staff tamzok te po
an office lama an kirle ta boka Jacinta po zan khwa a amutna damdoyan chiwa wang chuan amut chor mai atu khwa lovara ni chuak eng moi takin a hmai arun chhun chia chuan Jacinta po ranming siarin a harveli a ati thindan pangaya alukham bula a phone da ban antum chu akuta chuan jip khaina shui nen alawlani noi mai amutna room chu anen kwalnak chuan abo map mai khonge a tinge heta zo na hlir hian a khata chuta akhum mong lam chu anzuk en chuan reksa coat suit nena akhum bo a tui taka lomu hi la mu chuan makati tu mai chuta zoite a thut chwa tum chu atak sana wang chuan an aya thata chuta reksa chu rang em run ding chuak nga zukin tinge enge ni ichaim nai nei mi hlau thon na mit meng hian aron en nga la chuta Jacinta chuan ka tha enge thilom zia khonge ka angai na shelo fe chuan reksa chu an zot nga la reksa chuan muhadam photla kala shil don chenia doctor depo an local che pang ka vain phi harve lukange di in bathroom lam chu panin identify ta bora Jacinta po khosik a to lem lo boka doctor pon indim deuh tur le rim lutuka na thoklo tur chuan acha ngala chuti chung zong chuan reksa chuan lom lo me fe hian amit mu dum fia kuk mai chuan alo mel kul mai boka ani reng la taka Jacinta hi na wang hian mutmu twa chalawin chokopwar momal lava na athona satlu tukna chuan athisen ati hniamna satlu tuka wanga chutianga tamai chuani chawa ngai that lo na tur a lo hlo ti a sha chuan ani po atho huaya doctor ti chuan hu chuan 85 ve ka du ti in akhuma chang chuan tho chwa pa a kalmai antum chu ataksa alo la chak tok lo le damdoin ha tho alo la zo chia lo nen ataksa alo la nget ozong lo mai chuta akhup ranzoi thutin atlu chuani ta roi mai chuta chhuat vachora tlutura in ngai lai chuan ban thachak zet chuan adar hnung lama chuan aron dom ding chat mai le Jacinta po ameng kok mai chuta mai bul luka chuan ami pahmangai chun chuan chiang em hian alo ena an hui le hui in sik lo na chu inches ni or poni love chuta tal chwa po tum to chuang lo chuan a hui chu alia hu zo chuan thil lo thleng tur chu a ngak taringuta tal chwa chu tum se a thei ma se tal chhuak turin chakna reng anei lo a ma a mi pading chuan a chakna thashui te chu alak sak vek ni hian a shia akwa na wang la chuan ataksa le thisen te chu asapup pup hian a she hialani a ma a ama pom tu mui chuan aron nei zelani ti athok rik dana chang chuan a hai mol lo Jacinta chu amengam to lo a hmui bula tholum ham chuan a fan hne kher mai le chuti lai tak chuan kongka kik thom chuan an ngai twana ta chu akai har zuka rang taka tho chuakin anin siam ha zunga khatia amitamen rwal chi a rek summit menga ti sa chak na disor sorkha a hu mai haulo rek sa chuan phundeu no chung chuan kongka awa honnak chuan rek sale apa chu makti fe hian anin machon teu mai le rek sa chu apa chuan zo na mit meng hian enin nang heta mo anti hu maya ani reng la taka rek sa hi Australia a la tura ngai kha ni miawani rek sa chuan nia ka omani hi ti in atukum thaklo pui chu a hiat tanau nawa khatia apa in Jacinta i damlau ashil vele khan ahna chu zong kalsanin private jet hayarin arangin alo thlok ho ngal alo ni a apala flight ticket booking alo thlok chho ve ngal alo ni
Jacinta chu bathroom ah chuan a in ngai tua wanga engwanga hemi te chung kwa hian ngai tua viau nge ani an company pakhat manager ve mai chu ania ma che heti ema an ngai tua hi a phulo ati in azak chem mai ani bathroom atanga ava chwa chuan reksa alo om to lo apa chuan nui sang chuan tiro Jacinta in siam ta che bil zong ka boy pui fel to a darkar khat flight a kan thlok chwa kang anti chuan Jacinta chuan angai na shelo zet hian kapu khonge kang kaldon anti hu maya chuta reksa pa chuan Kolkata a full checkup angai ati ringuta Jacinta I chuan nial antum niala ma se nialin omzia anei lo kher mai a chan na vela chu sheom pon alang to lo ti chuan engma po soi boy to lo chuan a in siam ve ta hala office atanga damdo in pan mai an nia wang khan in siam tur engma a omlem lo boka a in pei ta thoya ti chuan damdo in atanga chuakin reksapa po hotel lampanin akal ta hala Jacinta po office lama pengkoi lokin azin hlana na chol lo tho tur tele in thlada haulawa lo thok turin staff te chu an cha zui mulmula in lampanin achung te thilom zia shilin reksapa hotel thlen na lampan chuan taxi hayarin akal ta hala darkar ni aliam le meu chuan Jacinta po reksate compound zauzet lampan chuan car changkang zet Mizorama alamhu ngai haulawa chuan reksapa nen chuan chuang phein reksapa chuan abe bora ma se Jacinta chuan abiak na aya ngai twa zuya nei chu khonge reksakha omtak chu zo na chang thei tu chu abula thu chu ani azot ngam der silo chuta motor chu dingin Jacinta chuan glass andawna compound moi em maya akota grass shinghal maile an hmaluka building lian zet loading to lur mai chu zo non ngai lovin an pu te inani ti a shenghal mai motor atanga chwa chuan reksapa chuan tiro le miss helama ti in ako na lampan chuan akal ve ta ngala in chung an han lu ta pon lam ai chuan a chung lam chu aro pui na meu mai Jacinta chuan lal in ni ber hian a sha adu ai na lo hoi kwal na sama ma ani nge yang o han thian khar ri chuan ati phuzuk mai chuta reksanu chuan nui sangin kan lai fanu chu ilaukal theimo ti in alo chibaya party zana a mel khermai takha apo vekto Jacinta chu ron benghal borin Jacinta po atlang nel pha le ta zwala chuta irum tur lama o ti in anin zui chho ta hala room lian le changkang le thol zeta chuan Jacinta chu atho hal hala an hoi kwala athom hnola chu lawing khai fel thlap hloma thom hnadang man to ti shat ngoi lawing khai ve mu chuan tu ta nge ni ang tu room nge chom ta khi zon hlir chuan a khata chuta banglai taka chuan nula mel tha em mai thalak hi alawin tarwa mai chu thalak anen chian nak chuan ama thange yani tlat heta helai ruma engtin nge athalak alawin tar mai zon hlir hian a khatani shim mai angai na shelo zeta thalak a thlir wang lai chuan a hnung lama chang chuan han khu khar ri chuan ati phudeu zok theya a han hoile chuan a ma chuan a mangai ma se a mangai ani ti a shingam si lo chu a loading reng maya rex ti in a phun chuak sapa Jacinta hi room turatana karwa man savik ani hi ka hmu tira chang che khan ka thin lunga hian soizum tuma aka a an lai tak chuan kong ka hong thom lo oma rexanu chu lo lut ngalin Jacinta ti a ron ko pa chuan a lo phei zela Jacinta le
a fapa lo ding dun renga hmu chuan nui sakin kan lal fapa chu ingtiklai nge lo thlen inu hnen pan lawin helama daimo a hip tu avana om ve ati chuan reksapo alai ve nga nganiang alu thak lo pui chu a hiat tanwa no a chuta boya min lo chwa san lokla jacinta hi kalau belokange ti pa in a fapa chu aron kalpela reksapo ngoi renga chuakin chwa pa chuan jacinta chu aron nui saka reksanu chuan reksanun hlui kalto chu jacinta i ashil taveka meiche pakhatin abuma changa meichia reng reng arin zo to lo thule angai sakta mia lo thu te nen lam chuan ashila ti chuan thamasa lama in office aron tlonia changkhan anuna danglam namak tak aron hon kan timaya nui ngai to lo kha nuya zo mumal e ngai lo khan a eya chutianga alo danglam tak thut na chan chu ka zot taroya chuta chuan ni kan nu pa mewa I kai san lumna kan lo kal tak ni khatiang huna khan kan tel ngai lo khamizan khan kan fa pa in chuti khopa avoi khat mu na a boy pui meicha chu ingang fakawa change ti le nangma shachiang tura lo tel ve chau kan ne sin khatia idam lo thut thu kan shat phei ka chuan kan in chung hi mang an na in na khata sin unaw pian pui nei lova seilia na nia wang hian anathi kan hlawani top mai unaw pian pui nei lova seilia na nia wang hian anathi kan hlawani top mai jacinta enge iril ru ka she hau lo kanor lui thei ni lova tin rex hian alo nya lemo ngai zong het tak ilo nei to ani poin tlang takin min shil la ka du ani I hnai ro chuan atwar hau lawang ti in jacinta I chan na hak chuan amel takal maya jacinta chuan kapi I hun tlep min pero isoyang khan koplai mo ngai zong het hi kala nei ngai lo shim shim topa kan ha hi ka pasal le bial pa chu ni mai ma se han chang hal mai tur chuan hun kala ma mo ni ati chuan rexano pon shethiam takin anya lom chol ha dam ro ti in a chwa san le ta a jacinta po azin kong nen ataksa la chaw nen kuma mu in karlawa alaw mu hil tamai boka zing ni chuakin arom aron chun en right ta ka chuan jacinta po harwang thatak hian aroma dokan ma chuan thu in laptop a khoi mial miala athil khoi lai ro chuan aril ro alwa mol lo te chuan muang changa in hnuai lam pana achuk thlak na nal lai chuan hlim nui thom le mei chetong lang lang ri chu a she zui ngal zat boka chuta athil zuk mu chuan akal lai po ati ding chot mai sofa changkang zeta chuan party zana rexa nula ron shwaile rexa in hwa lo mel emema lo chua a meichia la chuan ngot kor chau ala hale ta hal amal nal zet chuan rexa mal chunga hlangin in sitia la lo chuin an hanin fiam vel dana la chuan anin homol lo jacinta chuan alungpu hi achol don te hial hian a sha nizana thuthuk na siamin rexa mangai na chu mangai na ve ka chan let alo tum ve nen hetiang ang mishing himol alo mangai enge amisha chan lo chu alo mangai mai le amwal pho thai mai dona in sha tawang chuan he pa hlata hian ka turani bumin alo reng mai ti a in sha chuan na avati tak em chuta manmo taka ruma let le in arang thei ang bera mizoram lampan turin aril ro asiam ngala chuta ahan in her tur chuan abula pangpar da na chu abom chupin avai thlapal ta hlau mai rexa te pahni po ron hoi rwal chutin chuta rexa chuan ron pan phei ngalin rondom atum chu akut chu lo vai per lopin min khoi su please tia akut phara arum lam pan chuan apai chhonak naka
chuta a hnunga ron zui tu a ti a hriat chuan man hmo le zuala a room lampan chuan a chho ta hlok chuta a room kawngkhar a honga a lut tur chu a bana chuan thachak tak chuan ron manin Jacinta voi khatia min ngai thla hramte ti tu reksa hmel chu chiang zeta enin mai chelep cha le kopkwal mai chi kanilaw min ngai dam don nia sir inunata kakal bawang hlim rengang che tia du sakna hlanin konga khar zui ngal thuaya chuta khuma bokin Jacinta I mi se hel mi patam tak alaka beidong to chu mi pa awangin chuak emin a chap ve ta hliama chuta thu chuakin a thom noken zong chu khungmol molin airport lam pantura reru siam felin kongka awahong tangala pona chuan rexale kha abial nu nia mule rexanu an loading cham maya chuta kalpel mai tumlai chuan rexanu chuan Jacinta minute khatcha aron ti chuan kapi min ngai dam don nia engma ka shat bel du to love ti in malam chu ding taka melin akal tanga soka a hnung lama rexan a kauri chu shelaw ang mak chuan akal mia mai boka kota chuakin taxi pharin chu in ropui zep lam chu voi khat po hoile to hau lo chuan akal tawang maya Jacinta milulul kha ani miaw lom le